ole ngai thatu te chi bai le vek ule man la hian kut na tok tu nu pare thei deuh hi an oma an in te takte a chuan hlim takin an chenga ma se thil pakhat tilunga em tu an neya hun rei tak anin nei to chung po in fa an la nei ve tlat lavani zan kha chu an nu pa in fa nei ve an chak thu chu an soi duna pa jok chuan tun thleng po in fa kan la nei ve si lawa kanin chung te hi are in arua khwai mai ka sia ti in anupui hne na chuan asoya anupui chuan ni e fa nei chu kachak tak zedani kutang tiat lek po ni don ma che ka fa ani phot chuan ka hmangain kalom em thawang ti in alo soi ve boka ti chuan ni khat chu an suang tu ana chu atakin alo thleng ve ta a kut na thok tu te nu pa chuan naute mel tha le fing tak ma se te takte mai kut zung tang tiat lek tak tak chu an nei ve ta a ama ero chu an nu pa chuan an hlim em thawani pa jok chuan du tak I thil du chu atakin alo thleng ve ta alum ka hlim tak zetani ti in anupui hne na chuan asoya anupui chuan keipo ka hlim tak zetani ahminga tan taini ati in kan phwa don nia ati a taini a an kho vela alo lu ve tang chuan anin chung chu hlim na in akhata an fa pa chu an hmanga ema ama ero chu alo than len ve nu po in kut pha tiat lek alani thawani ni kha chu ram hnuaya thing la turin pa ber chu kal chua atuma a in siam mek lai chuan ram hnuaya tolai lir khal sak tu tur omse ati zia asoya athu soi chu tainia chuan alo shia a apa hne na chuan kapa chu thil ti tur chuan ka pui theyang che min ring ro a hun taka tolai lir chu ram hnuai chu ka thlen pui nge yang ati a apa chuan taini chu thil thei ani do nyam ni ite hle si a engtin nge tolai lir chu I khal theyang ti in tainia chu azota tainia chuan kapa kati thei emang kanu in sakor le tolai lir chu alo buat sai sa anga sakor benga chuan ka thu anga ka thunun mai do na lum ka kai shwai na chu sakor chuan azui nge yang ti in apa hne na chuan asoi le a apa chuan ole acha alum iti theido nem I han en chinang miang ati veta a ti chuan an kal chwa don chuan tainia nu chuan sakor tolai lir chu abua chaya sakor benga chuan tainia chu a thutira tainia chuan anu hne na chuan lum thu asoya sakor chu kal to turin a shil ngal boka anu amang tha nu in an kal chuak ta ani sakor chuan thunun tu ane awangin ram hnuaya chuan chak takin atlana an kalna tur hmun lampana an tlan ze lai chuan mi pakhat ram hnuaya local ve mek hi a oma ama chu chima thil ruk thiam chung chuang tak mai ani a taini a sakor tolai lir chuan atlan pela tu ma khal tu omlawa sakor tolai lir chak taka atlan a hmu chuan makha ati hle a sakor thunun tu chongri chau chu a she theiani jima chuan a thil hmu chu makha ati em awangin a chan chu hriat nge atum ta a ram hnuaya chuan taini a sakor tolai lir chu azui ta ani apa na thona bula chia chuan tainia chuan sakor tolai lir chu adin tira apa hne na chuan kapa tolai lir chu kalau shwai thleng ta e khongain min hlang thate ati a afapa amu chuan kut na thok tu chu alo hlim hle a sakor benga tang chuan tainia chu ala thla a afapa te takte chu mangai ti hria takin a thlir ngoi mayani chumilai chuan juk mang chi makhan thingbuk phena tangin alo thlir renga tainia amu chuan makti in aming phok na sa hle a choble chilin ruam manna asiam ngala eheu mi pano pangte chi ani chu khopuya ennom chhuana hmuna ka hruayanga
poisa tam tak ka siam thei to na ni athia kut na thok tu bula chuan kalin awa beta a I thamo kapu jima kania khopuya cheng sum dong kani e he mi pano pangte takte hi kadu tak zetani khongai takin min leitir mai ta che chatakin ka enkul nge yang ti katiama amana tan chuan rangka chakle silver tam tak ka pe ang che ti in tainia pa hna chuan asoita a tainia pa chuan nilo engtika ma ka phal ngai lawang ka fa pane chun ka hmanga em hi khovela rangka chakle silver zong zong po hian ale theilawang khongain kalbo thwai jok te atia chu thu chu asoi zo ve le chuan kutna thok tu chuan afa pa tai nia chu akalbo puita ani kutna thok tu in tai nia chu shal aphal lo wang chuan jima chu alung oi lo hle a apoi hle nem kha pa kha amol hle ani lo man tu thatak pe katiama ma se alo nar vela acha e poisa I du lo te chuan I engine lo lain I fapa hi karuk bo mai angai to na ni hi ti in ama chuan achung mol mula ti tur ane awangin chumi jing chuan tainia chu athau ma hle a chu wangin amut ala chuak hle a apa in tulai le ra thing athiar lu lai chuan bu pol chunga alo mu hila chu hun chu rem changa man ngei tumin jima chuan alo ve shiaw maya taini amutui lai tak chu ala a akalbo puita ani anna tho tur te azo fel nu chuan put na thok tu chuan afa pa tainia chu awa ho aman do thu asoi ngal boka ma se afa pa chuan achan mai lo wangin amut na chu awa en thuaya a lo ti asya chuan amang ang hle a afa pa chu aw vaka lau thong emin a han hoi kwal vela ma se tainia chu khoya ma mu tur a si lawani afa pa chu tui taka amuthi lain juk mangji makhan ashwai bowani ti kutna thok tu chuan ashe si lawa beidong lovin azong zela ma se tainia chu are vong maya lungai takin ram hnuaya chuan a chapta ringot mayani taini a alo har chuan a han hoi kwal vela ram hnuaya lungpui chunga amuthi asheta a tho thuaya jima hna chuan khoya nge ka oma chuan khonge ka pa po hi nang hian min rubo vem ni atia jima chuan tuna hian khopui chung kan lu chep tu ani ipa in ashal phal si lo chi a chu wangin karuk bo mai che angai ta ani hi ti in tainia hna chuan asoya tainia chuan ma se enga tinge khopuya chuan min shuai kher ituma ti in azod le a jima chuan poisa siam nan mole nangte hian poisa tam tak min siam sak don ani ti in tainia chu ashila tainia chuan acha alom poisa I mu theina na pui che chu karem ti a ma se thilmoi takte thlirpa ka du si a ilukuma hian min thutir ta che ati a jima chuan chulama chuan har satna a love poisa tam tak min tho chua sakani chuan ilaka hian kaswal bik lawang ati a ti chuan alukuma chuan tainia chu a thutir ta ani chutiang chuan jima chu puichak takin tainia chu a der vela atilung oi hle maya taini alukhum chung atang chuan a hoi kwal vela an kalna kong chu a chin chia zela te hle ma se a fing reu hle ani tainia chuan jima chu abia a tuna chuan chian kan ni to tiro poisa tam tak ka tho chua sak che chuan min sem chen ve ang che o acha em a han ti a jima chuan o le acha alom azad ve zelin kanin sem don nia alo ti ve maya tainia chuan kanin she ve chau si a poisa zat ve chu min sem nge yang ti engtin nge ka sha theyang intiam kamna angrengin thil hlu tak engemaw min kol tirla a that ka ring ka chanpual tur poisa min pe khuna I thil chu ka pelet le ang che chu tha I ti em
ti in Jima hne na chuan a soi le a Jima chuan tai ni a fin zia chu a shita a he no pangte hi a fingin a fim khur thiam hle ani don hi engpo ni se kutang tiat lek ani thawa a thil do chu pe ila ka du hun huna kalak sak le thei thawang chu ti in angai tu a tai ni hne na chuan a tha alum anim nge nan ka thil ngai hlut em kalung hlu hi ka pe ang che chu atok ma yem ati a aip te tang chuan lung hlu moi em chu a phora tai ni chu a entir ta a hei hi I mu mo he thil le nan hian poisa ka seng hnem hle ani tu na chuan intiam kamna atan ka kolti rang che ati a tai ni chuan rang takin lung hlu chu alawata akor ipte a ada cha a Jima hne na chuan ole a cha e tu na tan chuan karing photang che atita ani ti chuan an pani chuan an kal zela relo te a chuan khuwa chu athim don tamaya lukhuma thu chung chuan tainia chuan an hma athing buk chu a mu a Jima laka tanga atlan bo theinan chople chilin ruam manna asiam ngal thuaya apum chu adoma natmel takin arum dervela o lalpa enga tinge ka pum hi anat thut mai le khongain minda thate ka intiar lok anga yani ti in a au chula Jima chuan lola insum sham ro khwalbu kan thleng chep to alum kan thlen huna idu apiang chu iti thei to ang ti in tainia hne na chuan asoya tainia chuan nilo ka insum thei to lawani minda thladon lawani chuan ilukhuma hian ka emai anyang chu atita a chu asya chuan Jima chuan chu tiang chuan tilo turin tainia chu ashil chula nilo timia chuang che atin omdon mai ole acha e helai muna hian kala thla ang che ati veta a Jiman alukhumala khlak ve le chuan tainia chu azuang thlathuaya manmo takin thingbuk phena chuan abiru tadai mayani taini an abuma wang chuan Jima chu athin jim hle a khonge I om taini khoya nge ibi ruka lo chuak ngal ro ti in a autuar tuara ama ero chu khuwa chu athim to awang le thingbuk atam awangin Jima chuan tainia chu azung mu thei lawani atlan chua ve le khan tainia chuan biruk na tur azung ngala pukte takte mai nim cha chi tam takin an khu ve ka chuan aluta chuta chuan abiruta ani Jima chuan ala jong zela ma che tainia chu a mu thei reng lawa khuala chu athim cha tel mai bok nen athin jimin amang ang chan ta hle a nang mi pano pangchim ompa khoya nge mu I omle engtin nge ka zon mu thei ta kang chi o ka ngai hlut em kalung hlula ikol dai bok si ka van ni na ka chan ta ani theilo kalung hlu dal kha ka du ani ati a che chul maya taini achu ala jong zela ma che khoya ma mu tur a si lawa abe dong ta a lungai takin engma nei lovin akal bo ta ani Jima akal bo vele chuan taini achu film khur takin pu ka tang chuan akal chuaka khothim taka chuan hona tur kong chu azung zela a hoina sat awangin konglai taka chuan nap khon kor asupalta a leya atlun noka o nap khon kor ani hi ka van nei hle mai zan in chu ria na tur mun ka nei do ne ati a ti chuan piring chunga chuan lutin mutna atana nuam tu lai ber chu athlanga thlamuang takin amuta a ahan in ngai tu awang wanga khapa khan minjuk bo thelo mai ba ka alung hlu po achan le zelania atana hluta kha ani don ve nen ma se ani chu ka ngai tu angai hle nem tuna hian engtin nge ka ho thei ta kang ti in angai tu a chumilai chuan pon lama chongri asheta thut maya tunge ani sha tumin awa bi thla a mi pakhat lian le chakmel tak mai chu a muta a chupa chuan me cher akenga
ama chuan alo chong bulbula mi hausa tak in kha engtin nge karuk theyang o ati a tainia omna bullok lungpui chunga chuan achu a ti dan tur angai tu ana sat mel hle ani tainia chuan chupa chevel chu alo thli renga tuna chuan ho dan tur ka she theidon ta e ati a thil enge motak ruwa manna anei le ni in alanga ni chumilai chuan mi hausa in arok dan tur ngai to in rugru chu ajil ru ala buai hle a chutpo achu hlei theilawa ate kwal sek mayani tainia chuan rugru chu awapana ahne na chuan ol samte mole ati dan tur chu ka shil thei chi ania ati a tainia o asia chuan rugru chuan makha ati hle a o lo chuan chu zongin a hoi kwal vela tu ma a hmulawa wang chuan makha ati zual hle a tu nge ini local chuak te a hanti a tainia chuan nuai lam lo ente heta hi ka ome ti in a thei to paringin a awa rugru chuan nuai lam chu azuk ena a han ching chi a piring bula taini ading chu a muta a makha ati hle ani rugru chuan taini ne na chuan mi pano pangte takte chau in si a engtin nge min pui theyang ati a tainia chuan tukvera tangin in chunga chuan ol samte in kalu theidona ithil du apiang chu kalola chuak zel mai dona lum ati a rugru chuan ngai dan thatak ani chu engtianga thange ini I han en chinang miang I tho that viau chuan lom man thatak ka pe ang che ti in tainia chu ashil ta ani taini an ashil angin mi hausa tak in hung na chuan rugru chu alon chawa thil rutur chuan thom dim takin akal ta cham maya pindan lian tak pona chuan adinga tainia chu lut turin thu ape a tuna chuan in chunga chuan balutla thil kalna chu iti chezel donia ti in ashil ta a tainia chuan ma se thil ruk dan tur chu ka shelawania ati a rugru chuan itet em awang hian rangka chak poisa thir ba ki ila theilawang hei hi han ente hetiang chau hi ila mai donia ati a rangka chak poisa ipte a ada chu a entira a pengal boka iruk sa chu he ipte a hian ithun zel donia ti in ashil le ta a ti chuan tainia chuan rangka chak poisa thir omna ipte chu ala a tukvera tang chuan in chunga chuan alu ta ani in chunga a omve le chuan tainia chuan poisa thir chu a thing ri a pona om rugru chu a awa rangka chak poisa hi karuvek donem ni ati lo maya rugru chuan lau thong em in beng cheng chu iti harpal hlawange ti in tainia chu ashila tainia chuan rugru thu soi chu ashilo der tlata enge isoi kha awai hian karudon mo ti in ahma aya ring zok ma in a auli a rugru chu a lau thong tak zet to a alu chu adoma o pathian engthil nge ati so ati a amang ang hle ani chumilai chuan tainia au thom an hria ta wangin in nei tu le achia hlo te chu khon war le tiang kengin man mo takin an lo tlana rugru chuan a hlau hle a in hung na atang chuan azuang chuaka man mo bakle ngin atlan cheta ani tainia po in biruk na tur mun azong ve wata mi hausa pa thil da khom na a chuan mutna tur mun lum nuam em a mu fu a rugru ipte aken chu a han honga achunga chuan rangka chak poisa thir tam tak alo omreng mayani tainia chuan chutianga poisa tam chu ala mungai mi alawa makti takin a han ena rugru khan engma aru theita si lawa he poisa tam tak hi ala chan chui bok nen atan aludon te chin le engpo ni se kamuthil phot angai ani naktuk jinga hona turkong ka zon angai si a ati a ti chuan tainia chuan abula chuan rangka chak poisa ip chu ada a tui takin amu hilta ani
chumilai chuan in nei tu le achia hlo te khan thil rup tum tu chu an zong kuala in chung mun tin an zon hnu pu in rin hle tur tak ngial po an mu zo lawa chu wangin muturin an kir le ta hlomani atu jing ma taka chuan chia hlo no pangte pakhatin beram tam tak chu phulama akalpuya beram chunga chuan tainia chu alo thule kak maya mi hausa ina tang chuan achuak theita ani phul an thlen chuan beram veng tu chu thingkung ngengin amu hela beram te chu phula chuan tla in nim te chu an peta an bulmaya chuan chingheril tram hmel tak chuan beram te chu alo ve rudan dan maya tainia chuan chu chingheril tram chu awa muthut maya an ina a ho theinan chingnia chu man changkai atum le ta ani chingnia beram ve mek tu chu ring takin asham ta a tainia chuan awa pan thuaya anena chuan hey puchingnia ijila chamvia wani mo a hanti a tainia tongri chu asia ta wangin chingnia chu a hoi kwala tainia chu azuk mu a hazung tak chuan tainia chu chen khumin ati thaita a nang no pangte takte inung chung hian ka ei mai tur chi ania ati ta chur maya tainia chuan puchingnia ka tet em awang hian I ei thampu kani don si lawa chu wangin chotui tak omna ina ka shwai don chi ami nyang chulai hmuna chuan ikalani chuan jinga tanga zan thlengin ipuar reng thin don alom ti in chingnia chu ashilta ani chingnia chuan tak takem ni khoya nge chu in chu a uma alo ti wata tainia chuan inhunga hian min thutirla chu in omna chuan ka shwayang che atile a chingnia chuan ole acha e kan hunga hian lo lon la kan kal don nia atita a ti chuan chingne chunga chuan tainia chu alon chawa an in lampanin chingnia chu akal puita ani chingheril tram le duam tak chuan bumani ti in shemia alovin phur takin atlam puat maya atopa chuan chingnia chuan tainia chu an in athlen puita ani tainia chuan an chauka a chingnia chu alu puya changthop tui mel tak amu chuan chingnia chu aphur hle a engal bor maya tainia chuan chingne na chuan hey puchingnia ei tur chu atui ti em dot ka soilo tiro adikem a hanti a chingnia chuan tui takani kapuar khop mai iti chalu toke ti in tainia chu achanga chingnia chu apuar tak em awangin amuta chuaka tui takin amu hilta a chu vele chuan tainia chuan anu le pa te chu a awa kanu kapa kalo ho tu ania atia a au thom chuan chingnia mutui lai chu ati har zok maya tainia ne na chuan ngoi wat ru no pangte takte I auring e mai mi ten an lo shedo na sin ati a ma se tainia chuan a ayaring zok ma in anu le pa chu a au le a an fapa o an shiat vele chuan tainia nu le pa te chu phur takin an lo tlan lu thuaya tainia an mu chuan an hlim hle a apa chuan ka fapa ilo ho tak takilo ati a an fapa dam taka alo kir le awang chuan an lom em a an mu mang mai ani angti an hlau hle ani mishing te amu vele chuan chingnia chu atlan chenghala tainia te chungkwa ero chuan a ve ti po an she changlawa tainia chuan arang ka chak poisa thir le lunglu miswa te ne na changa alakha anu le pa chu a entira athil ton zong chu a shilta ani apa chuan ka fapa iboti ka shat khan kamang ang ema inu nen hian kan lungai tak zeta chin ma se dam takin ilo kir le ta ani hi kavan lom te lul em ati a tainia chuan anu le pa te chu hlim takin aku a chuta tang chuan tu man an ti boy le to ngai lawa an chung kwa chuan hlim takin an ta zel ani